Lui lamah bai Manuna PC Ka thianpain a lui kalna chanchin min hrilh a ni a, a thil tawn hi ka rawn sawi chhawng ve dawn a ni. Lui a len deng ve zauh zauh thin, zan pawh riak ve zauh zauh thin ka ni a, thingtlang pa ve tak mai ka ni. Ramhuai leh thlahrang tih vel hi a awm chu ka ring tho va, hmuh ka la nei ngai lo vangin rin dan pawh ka thiam chiah lo a ni. Vawikhat chu tuipui luiah riakin kan kal alawm, kei leh ka thian pahnih kan ni a, zan tir a nia, a vawtin thosi chu an tam bawk a, chaw kan han ei kham te te a. Muangmar chuan chengkawl chhar pahin lui hnar kan zawh chho va, a remchang lai deuhah len ka deng zauh zauh bawk a, ngabawm ka awrh bawk a kan chho zel a, torch light dim deuh hlek tawh ka keng chho bawk. A reh ang reng khawp mai a ka deng chho zel a, chutah chuan lui hnar lam atang chuan mi pakhat hian len a lo deng ve ni ngei tur a ni. A ri chu ka hre zauh zauh mai a, ka rilru te te chuan min an deng ve ni maw ka ti rilru deuh mai mai a ni. A len deng ri chu a hnai tial tial a, kei pawh ka chho tial tial a, a thim tial tial bawk, a vawt tial tial a, ka battery pawh a down telh telh bawk nen inhnaih tawh tak kan nih hnuah chuan amah chu phe deuh ruai ruai chuan ka hmu phak a, len chu a deng ngei a, sangha pawh man Mahse, a sangha man kha a ei zel ni chuan ka hmu tlat mai a, ka rilru te te chuan a ei lo vang, a sangha bawm awrah a dah lut anga ka hmu vai mai mai a ni ang e ka ti a. Hlam sarih atanga hlam riat velin kan inhlat hnuah chuan chiang tawk tak maia a sangha man a len atanga a la chhuak chu a lu chu a seh ta hmawk hmawk mai le, a mak ka ti khawp mai a, hlauhna chang chu ka la hre lo va. Hlam hnih thum vel lekin kan inhlat tawh chiang leh zualin ka en leh ta. A ei lai chiang taka ka hmuh hnuah chuan, Thianpa, i man hnem tawh em? tiin ka zawt a, a ngawi deuh ngul mai. Keimah lam chu a rawn hawi mai chu a mit chu a sen rum mai a, a bial pup mai bawk. A rawn puam lian deuh tial tial a, lian tawh tak a ni. Vawi leh khatah chuan a sawng teh nghal vek mai a. A dinna lai tak atang chuan lai king dum chu a rawn tlan chhuak a, ka chem chuan ka zuk sat a, ka hmul thi te chu a ding sung sung mai. Meipui chu kan chhem hluah mai a, kan hlauh pawh zia ve ta deuh, a tukah chuan kan haw ta a ni. Eng thil nge ni ta? Bai, Mawia Linux. Ni dang anga khawthim hun chu la hun chiah lo mah se, khua chu ruah thimpui haw tur ang maiin a dur thim khup mai a, chu chuan khua chu thim hma tir a tum a ni. Chutiang teh nuai chu khawm dan a ni si a, current an awp leh ngei ngei dawn tih chu a chiang sa reng mai. Sunday te ni avangin inkhawm kan duh leh vek ang a, kan buai lui lui lo nan la hma viau mah se chaw ei hma mai chu tha zawkin ka hria, kan inbuatsaih zui nghal mai bawk. Kan chhungkua hi pali chauh kan ni a, pa ber hian min awm loh san tawh a, ka nu leh ka nau hmeichhia pahnih kan ni mai a, Sunday hi chuan chhung inkhawm hi kan nei ve ziah thin a, chumi tlai chu ka hun tak a ni nghe nghe a ni. Chhung inkhawm nei tur chuan kan thu thap mai a, kan ngawi thiap mai hlawm. Bible chang ka chhiar a, ka tawngtai zui nghal a. Chutianga ka tawngtai mek lai chuan varanda chhak lama kan ar vulh za dawn lai mai te chu an tre ta luih luih mai le. An ri khut khut mai bawk a, an thawm chu a na ngei mai. Thlanmual kawnga awm kan ni a, kan thenawm hmeithai ve bawk te nena fal deuh hleka awm kan ni a. Nimin maiah Thlanmualah chuan kan vengpa chu a inawk hlum bawk nen ka naute chuan an hlau hle ang tih ka ring nghal mai a, dik tak chuan kei pawh chuan ka hlau a ni. Ka thu chham mumal pawh ka hre lo va, mithla chuan pajama inawk hlum inkhai zur mai chu a lo lang nghal zut zut mai a. Chutihnak lai chuan thenawmnu Pi Siami chuan hmanhmawh tih hriat takin kawngkhar chu a rawn lam hawng thuai mai. Eng nge ni ta tiin a rawn au chul mai bawk nen hmanhmawh takin ka tawngtai chu ka ti tawp a, Amen tih leh tlan chhuah chu ka rual ve nghal a, rinlawk ang ngeiin current chu an lo off fel leh diam tawh mai. Mahse khua chu a la thim chian chiah lo vangin a la inhmuh theih rih ruai a, mahse ar inchhung chu a thim khawp mai. Engmah chu hmuh theih miah lo va, ar ho lah chu an la bengchheng em em mai bawk a. Pi Siami fate te tak te te pahnih lah chu an hlau chu an tap teng tung mai bawk si a. Ka naute pahnih pawh chuan an hlau em em a, kei pawhin ka hlau va, ka narte awm dan chuan min rap rilru ngei mai. Mahse, a mipa awm chhun berin ka hlauh chuan a dik dawn lo a ni tih ka hria. Torch light la turin ka tlan lut leh ta nghal thuai a. Chutih lai tak chuan current chu a rawn eng leh ta hlauh mai a. Chu veleh ar ho chu a hma ai nasa zawk maiin an kak leh ta chuah chuah mai le. An tlan ri khut khut mai bawk a. Intipa chang leh tim deuh tak chung siin a rin kawngkhar chu ka hawng leh ta them them mai. A rin chhunga en kan chhit avang chuan engkim chu chiang takin a lang thei a ni. A rin leh beisei rilruk tak maiin mahse thleng se tia ka duh miah si lo chu ka hmu ta ngei mai le. Ka nar zinga pakhat chu khawi ami nge mawni teh reng ni tho manna. Thil ban chu a ke ah a lo tang a, a chet zawng chuan a mit sir a hmuh theih tawk vel tur chuan a phe ve hluau hluau zel mai a, chu chu hlauin a lo tre teng tung a, a lo phi ruai mai chu a lo ni. Chu chu a thiante chuan an lo hlau ve leh chhawng a lo ni. Kan in en a, kan nui ta tlawr tlawr mai a, Pi Siamila a tawngtai pawh a mel lovin hmanhmawh takin rawn tlan chhuak ve bawk a ni awm a. Ka nui nasa ngei mai. Mittui nen, hnaptui nen, dul thuarna ur ka nui hnuah chuan chaw ei tak tak zai chu kan rel ve ta a ni, tiin kan mikhual pa chuan a thil tawn ngei mai. Nui bawk bawk chunga a sawi chu a ti tawp ta a ni. A tak taka thil thleng bai Valpuia sai lo. Kan naupang tet atangin veng hluiah kan awm thin a, an hming hi ka sawi dawn lo tih kan sawi lawk phawt ang e. Kan thenawm chiahah hian damlo khum bet a na zu in nasat avanga na ni tain ka hria, chu chu a awm a, amah tak hi chu tho thei lova na e ti lo chuan a rilru fimin a la tawng duh hle mai a, hemi thil a thlen hnu lawkah hian a boral ta nghe nghe kha a ni a. Kan inhnuaiah ar kan vulh ve nual thin a, zo ar kan tih ang chi kha an ni. Hralh tura kan vulh phei zawng an ni hauh lo va, keimahni ei tura kan vulh kha a ni a. Kan ar vulh zingah hian arpui lian leh kawlh zet mai a tel a, chawpek pawh kan hreh deuh thin a. Sawi tak rau rauah chuan he arpui hian a naute hi a awp keu thei thak lo va, an keu hmain a tui chu a chuk keh a, a ei mai zel a. A chang phei chuan a bawm chhunga sazu rawn lut te hi a lo ei thin kha a ni a, mak ve tak chu a ni. Zingdar thum chho velah hian kan ar vulh ho chu an tre vak vak thin a, sazu emaw sangha te ni takin tiin thang te kan kam thin a. Kan kan tina chu ka pa kam a ni a, naupang te ka la ni ka tih tawh kha. Mahse ka pa hi chu a thil tihna hian ka zui ve fo thin a ni. Engmah kan awk ngai si lova a mak duh khawp mai a. Chutianga ar an bengchhen zan tin tak maiah chuan a inthlahrunawm duh thinin thenawmte lakah chuan ka chhungte tan khan a nuam lo thin viauin ka ring a, a chang chuan kan ar thenkhat kha an lu chu lo bung fo mai bawk. Zan khat chu dar 12 atanga dar khat inkar velah hian an bengchheng leh ta. Ka nuina zuk en vat a, ar ho bengchheng pawh chu an reh ta diak mai a. A tu zingah chuan ka nu chuan thenawm dam lo ka kan dawn a ti a, ka zui ve ta a ni. Kan va thlen chuan ka nu chuan dam loh hnenah chuan ka nar khawih tawh lo turin a ti ta mai a, a mak ka tih zia mai kha. Ani dam lo khum betin engtin nge ka nar chu a rawn khawih ang a, engtin nge an lu chu a rawn hruai chhum ang tih chu ka ngaihtuah hmasa ber a ni. A chhan pawh he dam lo hi zun leh ek pawh mahni a inthiar thei tawh lo kha a ni a, khami hnu tang kha chuan kan ar chu an bengchheng tawh ngai lo va, ka nu inkhawih tawh lo tura tih khan a lo nui mai mai kha a ni si a. Tun hnua ka ngaihtuah hian ka nu khan a zuk hmuh nih ka ring ta ber a, ka nu ka zawh lah hian a sawi tha duh lo va, chutiang ka hre lo a ti tlat thin a, ka nu nauin kan la hre chiang si, a mak em a ka rawn share ve chauh a ni e. Kha thil kha eng nge ni ta ang? A ni tak ka hre ta lo va, kum 28 kha chu niin ka hria. Chhunah ka insuk pawna ka zar ho chu ka let kual a. Ni sa that em avang khan an ro deuh zung zung mai. Ka sengah ka dah fel nghal zel a. Ka dah fel zawk a, a dang ka va seng leh tur pawn ka chhuak chu mak deuh mai hian ni kha sa em em mai si kha a lo dam ruih ta mai. Ka sawi thiam lo a en dan kha a pawh eng phut ni berin ka hria. A hma lawk hun rei lo te a ni sa rum deuh mai kha a inthlak thut avang khan mak ka ti deuh a. Chung lam ka hawi chho va, he thil mak tak mai hi ka hmu ta a ni. Amah chu thil sawl lian deuh mai var hlang hlak Eng em em mai a ni a, a en dan kha hahdam vek bawk si, ka en reng mai a. Muang lutuk si lo, zawi lutuk si lo hian min rawn thlawh khum mek a lo ni. Min thlawh pel hnuah chuan mawng lam chu a zuih ral ang hian a zum deuh tih chiang takin ka hmu a. En tlang thei ni lova awmzia kha rawng var hahdam ber hi ni tawp mai, a eng var deuh pawp mai a. Chutianga thawm nei hauh lova thlawh phei lai chuan rek tlang zawn pawh sawn a thleng lo a ni. A ke dar ang deuh hi ni maiin ka hria. Rawng chi hrang hrang nalh lutuk mai hi rawn par chhuak i ti mai ang. Ka che sawn thei ta lova ka en tlawk tlawk mai. Chutianga fireworks ang deuh mai reh chuan hmuh tur a awm zui tawh lo. Mahse, chhung var chhah deuh mai hi a la awm tawp ringawt mai. Ka harh thut i ti mai teh ang. Kan inchhakah ka pate te hian a awm thin a. Ka tlan chho a, ka han au chul a. In lo hmu ve em? tiin tukverh lam kawkin ka hrilh ta chul a. An lo hmu ve si lo. Mahse, kalna hnu leh a ranna hnu chu thlawna thlawna hnu ang hian a lo la inzam ruah mai a. A ral lam tawh lo ni. Kha thil kha eng nge ni ta ang tih hi ka ngaihtuah fo thin a ni. Zan vak zawk nge bai khawpuia thian hlun. Zan dar khat velah ka mu chiah a, ka mut tui vang lai. Zing dar thum velah chuan ka room kawngka chu an rawn kik dawt dawt mai. Har chiang mang lo leh pe loh tak chungin kan hawng nawk nawk a. Nu pakhat leh pa pakhat hi nihliap inzawn rialin an lo ding a, an hmelah an mang ang hle tih a hriat a, ka harh nghal kawk mai bawk. Ka pu, kan nu in nau vei thut a, khawngaihin damdawiin min kalpui lawk ta che, ka ngaih chu a tha deuh huai nain ka peih lo kher asin. Ka inha sawk sawk a. Nu Raipuar, nau nei tep tawh leh a chhungte pathum nen chuan hmanhmawh takin kan tlan thuai thuai a, reilote damdawiin pawh kan thleng mai a, nurse ka kai tho va, kan han intihfel hnuah chuan ka hawsan mai ang chu tiin keimahin ka haw ta alawm le. Current a awm lo vang leh min mut vek lo vangin kawtthler zawng zawng chu an ti thim thup mai a, ka huaisen vak lo tan chuan nuam lem lo khawp mai. Hlau chu ka hlau hran lo mahse nuam lo tihna ka nei lian hle a, damdawiin leh kan inkar hi kem hnih vel a ni a, kawng a chhiat mai bakah ruah sur nasat avangin kawngpuia tui hawk a tling mar put mai bawk si, muang changin ka tlan zel a. Carpet play tuma ka tlan lai chuan ka tlan pelh mek sorkar building var lianpui mai veranda chuan mi pakhat ding ka hmu ta tlat mai le. Tun angah hetiang laiah hian eng nge tih ang? Building fang taka ding a nih mai bakah zing dar thum nu lamah leh ruah sur karah hian ka ti a, ka ding deuh dat bawk. Ka han en chiang ka thil hmuh chuan min ti phu nasa chiang kher asin. Pa pakhat ke veilam bung a tiang haw langsar taka lek chu ka va hmu ta mai nih chu. Ani lah chuan min lo melh kulh mai si a, chak ping lingin ka tlan ta nal nal mai a ni. Thla hrang a ni e ka ti hran lo va, ka fiah lo miau va, mahse ang tak a ni. Fiah ngam in awm ang a, a tam zawk chuan in ngam bik kher lo bawk ang. Ramhuai zawl Ka pawhin a tawn hriat min hrilh a ni a, a sawi ang hian thu belh em em awm lovin ka rawn tarlang dawn a. Ka pa hian ramhuai leh thla tih vel hi a hlau ve ngai lem lo va, thla ko hian vawi hnih lai a kal tawh nghe nghe a ni. Chutianga khawkhat pa huaisen leh rorum ve tak a ni a, keini fate pawh hian ramhuai leh thla tih vel hi hlauh hi a phal ngai lo hrim hrim a. Chutiang chuan kan naupan tet lai tang tawh chuan min enkawl thin a, ka hlau tih hi neih a phal ngai lo a ni tawp mai. Chutianga enkawl zel a ni ta chu keimah tawkah ka huai ve hle a, keimah tak pawh hian huai ka inti ve hle thin a. Chutiang taka min enkawltu ka pa chanchin chu tlem kan sawi lang ve reng reng ange. Ka pa hi Darngawn khua piang a ni a, amah hi palian lam leh rorum ve tak mai a ni. Kum 20 ni kum atangin Burma sipai atangin kum sarih vel zet chu Burma sipai ah hian a tang nghe nghe a. Burma sipai a tan lai hian ka nu nen hian an inhmel duh a, a chhuah hnuah an innei a, tuna kan khua kan tih maiah hian an inbeng bel ta a ni. Tuna chanchin ka rawn sawi tur hi a hming hi ka thup ang a, amah bera a boral tawh a, mahse a tu leh fa te an la tam ve vangin an tan ngaihthlak te a lo hrehawm hlauh vang. A hranpa han dilna ka neih loh vangin an hming hi chu ka sawi lang lo vang a, hming dang kan vuahsak mai dawn a ni. Kan khua Darngawn hi kum sawmtel chu ka pa hian a awm loh san a. Ka nu nen an inneih hnuah hian Darngawnah bawk chuan let leh ta a ni. Chunglai chuan keini pawh kan la piang lo va, ka pa chu Burma sipai atanga chhuak a nih vang chuan an lo ngaisang ve viau a ni awm e. Ka nu pawh damdawi lam thiam a lo ni bawk nen, anmahni duhsaktu leh ngainatu pawh an tam chak viau nen an sawi thin a. Inleng pawh hi an nei ve deuh reng thinin an sawi bawk. Heng hun lai hian Darngawn hi insawmruk vel chauh an la ni a, ka nu hian duhlian tawng pawh la thiam lo va, inchhungah phei chuan ka ren tawngin a inbe mai thin a, ka pa hi chuan ka ren tawng ni mai lo, kawl tawng te thleng hian mahni pianpui tawng ang mai hian a hmang thei vek thung a ni. Kan khuaah hian ani bak tawng dang han thiam an awm lo bawk nen an ngaisang ve viau thin a, chutianga Khaw tana tangkai em em ta chu khaw mite pawhin an duhsak a, pasal tha ten san hle ve reng a, chawhmeh chi hrang hrang pawh an pe khawm liam liam thin. Chunglai chuan ka pa chuan silai chu la nei lo va, mi sa hle vel rin ngawt ai chuan tiin ka pa chuan kan khua silai nei Pu Doliana ramvak chu tum khat a zui a, hemi tum hian zanriak tura chhuak an ni a, kal zelin chawhnu herah chuan an ramvah tumna ram chu an thleng ta. Chaw te fakin buk te chu an sual nghal a, buk an sual zawhah chuan ni pawh a lo hniam ve ruih tawh mai. Silai nei lo zawk ka pa chuan buk chu a lo nghak a, Pu Dolian a erawh ram vak lo chuan a chhuak a, ka ram vak chuan a chhuak a, ka pa chuan eirel chu hun tawh tho vang chuan rawng chu a bawl a, pahnih ei tur lek chu bawl chhung rei hek lo le, a bawl zo thuai a, zan pawh a rawn ni thuai mai. Pa Dolian a erawh a la rawn lang lo va, ka pa chuan a lo lan mai beisei chuan buk tuala a hmeichhe mai pah chuan a lo nghak ran mai a. Reiloah chuan Pa Dolian a hei ha dap dap thawm chu a rawn chhuak a, a rawn thleng chhunzawm ta mai reng a. Khua thim tawh vang chuan ka pa chuan a lo hmu mai thei lo va, a rawn hnaih tak viauah chuan ka pa pawh chuan a lo hmu fiah thei ta a ni. Pa Doliana chu a lan dan chu a dang kher mai a, ka pa pawh chu a phu zawk thei hial a ni. Pa Doliana chuan thisen chu a rawn kai hnuang mai a, a hniamna hnu hma ni awm tak chu ke chuan a awm bawk a, a sam zawng zawngah pawh chuan thisen chu a kai vek mai, a far zauh zauh mai bawk a. A lan danah chuan mihring pangngai pawh a ang tawh lo va, ka pa pawh chu a phu zuk mai. Hlau erawh a hlau lem lo niin a sawi a. A thianpa awm dan chu a dik lo tih a hria, ka pa chuan, E khai, enga ti nge? I van chau awm ve tiin a ipte pui leh silai chu a lo hlan thlak sak a. Pa Duhliana pawh chu hruai pheiin meilum bulah chuan a thut tir a. Bukah chuan silai tah chuan a luhsan luk a, a chhuak leh nghal mai a. Pa Duhliana pawh chu awm dan chu a lo pangngai leh vek tawh mai. Thisen pawh chu. A lo kai nuai tawh lem lo, ka pa chuan ramhuai zawl a nei tih chu a hrethiam nghal mai a. An chhan pawh ramhuai zawl hi Burma sipaia ṭan laiin a lo hmu tawh ṭhin a, Padawlina chuan vahrit pathum ngawt mai rawn hawn a, zanriah te an bar zawh chuan vahrit chu an puat a. Ka pa chuan Padawlina chu thil awmzia a zawt a, a awmdan a hriatthiam thu te a sawi a. A awm tak hun te chu a han zawt pah nghal a, Padoliana pawh chuan chutianga ka pa in ramhuai zawl a ni tih a hre mai chu mak a ti ve hle mai a, kum hnih lai a nih tawh thu te a hrilh a, a lo awm tan dan chu Padoliana chuan heti hian a sawi ta a ni. Kan buk chakna piah mual mawngah sawn si awm thin a, chu si chuan huai a lo nei a, ka ram vakin ka pal chhuak a, ka hai tling pe ka lawm le, chutah chuan huai chuan min man ta a ni. Ka duh vang reng a awm pawh ka ni lo, an duh hunah hian min rawn siam danglam chiang mai thin a, mahse rei erawh ni ngai lem lo tiin ka pa bulah chuan a sawi a, ka pa chuan kei chuan khatiang thil vel kha ka hlau ve ngai lo va, ka bulah chuan awmzia nei lo, kan sipai tan lai pawhin a ramhuaina man hi chu ka hmu ve fo tawh thin, khawngaihin kan awm duh chhung hi chu kan awm dun chhung hi chuan khatiang khan in lan tawh suh ang che tiin a han vo pah deuh sak mai a. Padoliana pawh chu a inthlahrung ve viau a ni ang. Engmah chu sawi chhunzawm mai tawh bik lo. A ngawih vang vang hnuah chuan Padoliana chu a rawn tawng chhuak leh ta. Min hlauh ka rin teh reng nen, min hlau miah lo kha mak ka ti khawp mai. Mahse, min hlau miah lo a min lo dawng sawng kha ka thla muang sawng sawng thung. Ka duh vang a ni bik lo va, a hun pawh hi ka duh hun a chhuak thei a ni lem lo va. Mualpho pawh hi ka hlau ve thin viau zawk asin tiin ka pa bulah chuan a sawi leh ta a ni. Ka pa chuan i chhungte, i nupui leh i faten an hre tawh em a han ti leh a. Pa Doliana chuan hre tawh e, vawi khat chu kan inhau thinrim a, kan inhau lai reng chuan ka taksa chu rawn danglam leh ta. Thisen te chuan min bual zui mai bawk a, kan chhuatah chuan ka vei thur thur mai. Naupang chu an tlan chhuak a, kan nu erawh a thi dang thei hial a, kei pawh chu rei loah chuan ka pangngai leh nghal mai bawk a. Kan nu chu ka bawi sawm a rawn harh ve leh mai bawk. Min kai tho rawh a rawn ti a, ka kai tho ve mai bawk a. Mahse ka dai len hlanin a pa te in lamah chuan naupang ho nen chuan an lo phei vek mai. Ka pu zawn te in lamah chuan ka va kal a, kan nu chuan ka awm dan zawng zawng chu a chhungte bulah a lo hrilh vek tawh lo ni. Ka pu zawn te chuan min lo hau hrep mai a. An lo tawn tawh thil a lo ni bawk nen, nangmah ang chiah hian ka awm dan kan nuin a hrilh khan an lo hrethiam nghal vek mai a. Ka pu zawn chuan, Khatianga i nupui lei fate hma i awm leh nih chuan kan inrem tawhna kha i ti chat tihna a ni ang a, i nu hi i nei thei tawh lo vang, a han ti charh charh mai. Intiam kamna te neiin kan nu pawh chu ka hruai haw leh ta. A pa in ti lui lo se zawng min zui duh kher lo mai thei a ni. Naupang erawh a pu te inah chuan an riak a, kan nu bulah chuan ka hlauhawm loh thu leh a lo awm tan dan te, ka hriatthiam bik loh thu te chu ka hrilh mawlh mawlh mai. Ani pawh chuan min hmangaih bawk a, a thla pawh a muang leh viau tawh tih a hmel atang chuan a hriat thei a ni, tiin a sawi ta. Ka pa chuan bansan thei ni leh ni lo te han zawt a. Padoliana pawh chuan an inthin zia thu an inthin zia thu chauhin a lo chhang a, chutianga tawng zo chauh tia chuan a awm dan chu rawn danglam a, a mitmeng te chu a rawn bual a, ruh tliak ri ni awm tak tak te chu a taksa atangin a rawn ri chhuak tuar tuar mai. Ka pa chuan a zawl ten an rawn sawi sa tih chu hrethiam a. Chutianga Padolian a rawn tibuaitu ramhuai ho chu a hau a, In chenna ka hria, ka thianpa hi in tibuai reng a nih chuan in chenna thlengin ka rawn tichhe vek dawn nia tiin a inhrosa a. A inhrosak pah chuan Padoliana chu a buai a buaipui pah reng bawk a. Ramhuai ho chuan ka pa chu an hlau ni maw? Padoliana pawh chu a rawn pangngai ve leh tial tial a. Reilote ah chuan a rawn pangngai leh thuai a, an intawh thu chu a rawn sawi nghal bawrh bawrh mai. Tihdam theih ni se tih thu te pawh chu a rawn chhak chhuak a, a ning ve viau ni tur a ni. Ka pa pawh chuan a theih tawk a hnemin tihdam theih a nih rin thu te chu hrilh ve bawk. A tukah chuan ka pa chu ram vak ve thungin sanghal sumruk vel hi a rawn kap hlauh mai a. Zing lama kap a ni bawk nen chhun lamah chuan rep a, thlaini nemah chuan an rawn phur haw ta a ni. Chutianga ka pa nen an ram vah dun atang chuan ka pa chu Padoliana chuan a ngaina hle mai a, an chhungkaw buaina chin hian a hrilh zel mai a. A ring tawk ve viau ni tur a ni, ka pa pawh hian a thei tawk hian thil a lo thlir pui a, a lo ruahmanpui ve fo thin a, awmdan chu a ning ve viau ni tur a ni. Tum khat chu ka pa bulah chuan pui a lo dil a, Pui lo dil hma zanah hian mumang a lo nei a, a mumangah chuan amah zawltu ramhuai hmuhin a kalsan nih chuan sa kah theih tawh loh tur thu te a lo hrilh a. An sawi sak hrep tur thu te chuan an lo vo a, mahse a ning ve tawh ngang a ni ang chu. An hnawh bona tur a nih phawt chuan chung zawng zawng pawh chu a huam vek thu te chu a sawi a. Tichuan ka pa pawh chuan a theih dana puih a huam thu te chu a lo hrilh ve a. A tuk lamah chuan kawlpui thiam an koh sak a, kawlpui thiam chuan bawlhla chu chi hrang hrang an chham vel a, Padoliana taksa thenfai hna chu a thawk a, darkar li zet an inbuaipui hnuah chuan a thianghlim a thianghlim tawh thu leh a ramhuai amah zawltu pawh a chhuah thaw thu te a hrilh a, a tibuai leh anih chuan hrilh leh vat turin a ti bawk. Chumi zan atang chuan Padoliana chuan a zan deuh hui thu leh Ramhuai pawhin a chenchilh tawh loh thu te chu a sawi a, a lawm ve viau mai bawk. Ka pa chu lawmthu sawi nan tiin an arpui tui lai a talh sak hial a ni. Chuta tang chuan pangngai takin a nung chho ve ta a ni. Mak tak maiin Padoliana chu chutianga kawlpui thiamin a then thianghlim atanga thla khatna chuan a buai leh tak mai a, a pum tena an chhungkua chu an buai viau mai. An fate chuan ka pa te chuan rawn ko va, ka nu leh pa pawh chu Pa Doliana te in lam pan chuan an kal a, an thlen phei chuan ka nu chuan Pa Doliana chu a buaipui a, damdawi lam thiam a nih avangin tha tura rin a sawi apiang chuan pe zel a, a khawsik te chu na chhawkna pawh chuan a chhawk zo der lo mai. Ka nu chuan a ramhuai lam hnathawh ni rin thu chu ka pa bulah chuan a hrilh a, chumi zan chu inbuaipui tlaivar thakin a tukah chuan pastor an ko va. Pastor in tawngtaina vawi thum zet a hman zawhah chuan Padoliana pawh chu a hna chuan a kalsan ta tih hriat takin a thaw te chu a hahdam ta viau mai. Reilo te ah chuan pangngai tak hian a rawn harh chhuak a, Pastor chuan baptisma chan duh leh duh lo te a zawt a, Padoliana pawh chuan chan duh thu chuan a lo chhang a, baptisma te inchan tirin Pastor chuan Bible pakhat a pe bawk a. Chuta tang chuan a buai ta ngai miah lo va, sa pel erawh a sim hmak ta thung a ni.